tuna be thung chuan seru kher kan perang so in chi khat tling lo thuda chung so a hnuai so in chi khat alien si in chi ni tling lo lak lo si lovania yat som panga tang kan perang hian kalang phai mo po ne se tin chel thei chuan a tin uai mai a tuna chu midang chu lo ko thi rom tu lo be hi har da ka ningot tak mai lu te khatia tir mai mi ni ne anu pa fe kal in chuan pe ro ron le to het su ti phei chu tin lai vel hi are hi so man kat pe don ni ai chuan an thal to tuk mai a wara kuan chuan ni pa ho chu an pan ta dia la atu ka chuan an lal to na pa lung li ka ko kal tu no tu tu lang ang chu an boi puya chap thong hriat tur om deuh ko ka atu ka chuan tang va le pa eng ma sa chu dai na ma li amin lo pa mi tin ko ka thing kung chua an du to kan siam kan mu chuan an zon pon kuang chu da in lo ruang chu an chu ngan da din ta ka chin in kuang le a chin in nek na lai zong chu vut soin an zut pui veka kuang hi akela ma rek kopin chu da chuan mau chang som tang an hua chu mau mor chu an hoi zon le a chuan khu chen